kum sang khazakua somkua pali November thla chonhulamani a USA state pakhat Arizona chuan James Smith te chhungkua chu an nalama theu an buai le a an chhungkua chu member pali ni in ma ni thewa na nei to ni in en kol zo tha an ni tu kha chu an nu ber Mary Smith chu anom samlo wangin nakal lo chuan in lama aom ta a midang zong chu na an kal ta veka chhun lama chuan an na a theu chuan an buai le chuti hun lai vel chuan police lam chuan call an dong ta a call an don na chu James ate then oma tang chuan alo ni a police lam chuan rang takin an vat pan nga la James Smith ate then om nu Linda Rodriguez chuan James ate in atang chuan Hmeichhe hmang ang auri a hriat thu le thom neu a hriat thu chu alo soi ngal zunga police lam chuan James ate in chung lama chuan enge thleng ti hriat tum chuan kongka an han kik data ma se chang tu anom lo an han kik non le po chuan chang tu han la om chuang lo officer pakhat chuan tukver atang chuan in chung lam chu a han bi dak daka thil engemaw fel lo a om ti chu a hre thei nga la a pistol a lai chu phorin a thian pa nen chuan rang takin an lut nga la chuta chuan in chung chu nok nuain an va hmu a thisen far an hmu boka thisen far omna lam chu pan zelin James atenu parum lam chu an chui lut ta a khuma chuan James anu pui Mary chu thisen kai nuang chuan an hmu ta a arang thei ang ber chuan medical service lam chu an be pop nga la police officer chuan Mary marphu ala omina hria a chan man ram a be sei le ma se thisena hlau hnem em awangin Mary chu a chaw to hle a police lam chuan James a chuan be pop ngal wata chan chin an hril zung nu chuan James ate po chu an in lampan chuan an ron kal ta a James ati lo midang zong chuan damdoi in lam an pan nga la Mary po chu damdoi in lama phur thlen alo ni ve chi boka ma se Mary chu adin hmun hniam sot le a a fateril ru po a hain chu tianga an nu chunga ti du tu chu tunge ani ang ti ngai tu in an ril ru a buai hle a James apo chu an in a thleng chi a officer pakhat chu bengalin in chung lama thil lo thlen dan ni awm ang chu a zo zunga officer chuan anupui chu a oma silaya ka na emo hriam hreya khoina hnu hma an hmu thu tele alu le ban vela te chuan soi sakna hnu hma ni awm tak an hmu thu alo hrila chumi pa chuan an chung ko chunga chutiang thil ti du tur awm an om le om lo te a zot ngal zunga James a chuan chutiang an om a hriat lo thu in a changa damdoi in lam a pan ve nga la investigator lam chuan Misual hnu hma le chet vel na ni thei om zong chu an han zir chiang tran te chara hnu hma Misual hriat thei na tur ol sam tak an hmulowa an case chui tur chu a hu phur om don hle niin an ngaya a chan chu Misual chu a fim khur thiam ema tu man a hnu hma an hmu thei lo wang ani James ate in chu an han zir chiang zela Misual lu na ni om tak chu tukver alo in hong an hmu a tukvera chuan thisen alo kaya chu thisen chu forensic mit hiam te hna an thon ta a ma se chu thisen chu Mary thisen zok alo ni a investigator te chuan ril ru a buai le tamap mai chuti lai chuan damdoi in lama om Misual kut tuar Mary chu a hliam awang chuan alo boral chia boka an hnu chui tur chu a khir le zual ta hle kar khat zet aliam hnu po chuan engma mason na han la nei thei chuang lo chuti lai chuan Mary te then om hnai takami Maria Garcia chu tha ani vele ta tlat mai Maria Garcia chu Mary soisak ani ang chia soisak ani ve bok investigator lam chuan lu hai hle a Misual chu zon chuak ngei tumin thei topin an bei zela Maria Garcia teina chuan a hma ang bokin Misual hnu hma le man rua ni awm ang po chu engma an hmule ta chuang lo Mary teina tukver in hong ang chia chuan Maria Garcia te tukver po chu alo in hong le a ta po chuan hnu hma engma an hmu ta chuang lo boka
a hnuah chuan Maria te then awmami chuan an CCTV a chuan Misual tualthah tu ni awm ang tak mai an hmuh thu chu police a report ta a police lam chuan an han bel chianga tunge ni an hre thei tlat lo police lam chuan TV kal tlangin mipui te puina an dil ta a chu an rin hlel pa chu a chan chin soi theia piang ten police ne na hril turin an ngen ta a bak chu engma mason na an nei theilo a hnu kar khata liam le chuan police lam chuan call poimo tak an dong ta a Misual pahnih lan tarlan chu a hriat chian thu le a chen na hmun nen lama a hriat thu a soita a police lam chuan a ina vakal chila thuzo fia ta na hruai an tuma ma se chu pa chu a ina lo om lo tlat mai Florida lama azin thu an rezui ngala Florida police lam bengalin Misual nia an rin hlel chu lo thli thlai turin an ngen ngala ma se om zia om lo chuti lai chuan investigator te chuan thei top chuin an lo chui zui ve renga an hnu chui lai atangkai tur ni om tak pakhat chu an hmu chuak ta a chu thil chu Maria Garcia chenna atanga hla lo te bolhlobo ma chuan hmu ani a chu thil chu thir zum le chemte inchi saria sei ani a thisena kai nual bok chung thil te chu forensic mithiam te hne na chuan an thon le a chung manro a chuan kutzia mu ani a Misual chu hriat ol sam tak ani ta ma an lo rin hlel to chu thuzo fia turin hruai le an tum ta a in lama chuan police lam chuan han pan le ta a chumi tum chuan kongka chu an han kik dat data Thomas chuan aron honga police mela hmu chuan mak ti mel deuh chuan a phu deuh zoka in chung lama polu to chuang lo chuan an hruai ta a thu an han zot tran ta a chuti lai chuan chemte le thir zuma kutzia om chu Thomas a kutzia nen chuan alo in mil tian hreta a police lam chuan an han zot zela ma se a tha ani lo thu le chung thil thleng te chu makati thu a soiluama ma se chung manro pahnia chuan Thomas a kutzia mu ani awangin police lam chuan chiang to ka an ngaya ma se Thomas heroin ala phana sa hle police lam chuan thiam takin an han dop tran ta a Thomas chu atang zo talo a in puang ta a Mary Smith le Maria Garcia te chu atha ani thu a soita a atha danvel te chu an han zot tran ta a jingdar som pakhat vel ani a Thomas chuan a ina thir zum le chemte chu ala a Mary Smith te ina chuan kongka kikin Mary chuan aron hon rualin thir zum le chemte chuan avi thu asoya Mary chhuat atlungal chu puana tuamin an ruma ada thu asoya atuamna le man ruat chu aktha in a omna in lama atifai ta ti asoya anuwa chuan midang thale chakna chu anei awangin Mary atha hun chia dar kara chuan chuak le in Maria Garcia chu chung thir le chem chuan amu hi lai chu avit le ta ti asoi boka chumi tumero chuan a man ruwa te chu a in lam pan pa chuan van tlang bol hlo bo ma apai thu asoya chu police in an chhar tak chia kha ani chu thu asoi zo chuan police lam chuan engwanga that nge ani ti le engwanga pakhat mai nilawa pahnih lai that nge ani an han zo chuan Thomas chuan haril ruwa tir tu an om ni in asoya a chang le adu thu wang renga that ni in in soi boka police lam chuan a thil tia in chhir le chhir lo an zo chuan a in chhir lo thu le nuamati thu asoya ti chuan kumsang khajakwa songkwa panga March thla alo ni chuan Thomas a case chungai tu atran ania kota po chuan a thil tia wanga in chhir lo thu le nuamati thu ala soita zela Thomas chu tualthah case siam sakni in kumsomruk chung zel tang tura ti anita ani ka channel te ila subscribe lo ni chuan subscribe button kha milo me sakla video thara piang imu thei nan notification bell kha milo on sakdon nia